The Honorable Chief Minister of Mizoram, Pu Lalduhoma, to convey his speech. Pu Thlengtu, Minister Pu Silal Sawivunga leh a thawhpui Organizing Committee te, Pu Chhima lo kal vang vang Taiwan Ambassador Pu Bosuan Ger leh a nupui Pi Hui Chen Chen leh an thiante kut hlawhtling tak kan hman theih nana tha thawhtu Branch hrang hrang yma, yma chhang, MHEP, MUP leh tlawmngai pawl te khawvel hma kan ram pho chhuak thintu line hrang hranga media mite Kan zaithiam, lamthiam leh rimawi tumthiam te, official te, chapchar kut hmang tura lo kal khawm thian duh tak te leh Mizoram hmun hrang hranga kut hmanga kal khawm ve mek te, India ram chhung leh khawvel hmun tinreng a cheng Zofa zawng zawng te, Chapchar kut chibai ka bu ka che u. Kan hriat hreuh angin kan pi leh pu te khan chapchar awl len laiin kut an hmang thin a, a hmingah pawh chapchar kut an vuah a. Mizo history ziaktu thenkhat chuan chapchar kut hi hlim taka an hman theih nan te, khawtlangin malsawmna an dawn theih nan te, Lal Sadawtin kawngpui siam an nei hmasa thin an ti. Pi leh pu te khan malsawmna an dawn theih nan te, ram leh khawtlang nuam an neih theih nan te, an sakhaw zirtirna leh tihdan te ulhsun takin an kalpui thin tih a chiang hle. Keini pawhin Kristian zirtirna leh rinna kawng te vawng chunga kut hi kan hman thiam a tha awm e. Pathian thu hian vanram chauh min tin zawn pui lo va, lei a malsawmna leh nuam taka kan chen hohna te pawh min tumpui hre reng chungin kan hnam kut ropui ber hi i lawm ang u. He kut hi kan hnam zia rang langsar hlim hun, zai leh lama lawm thin mitin nghahhlelh hun danglam a ni. A lo thlen hma atangin an ur lawk a. Khawtlang huap a inbuatsaih in chhung tin ten sa hmeh ngei te pawh an tum a, kut sa zawngin mipa ten ram chhuak a, a then lui lama an vak a, sa zawng ve thei lo te pawh a hlawhtling ten an hleh thin a ni. Hlimni a niangin chhungkua inhau an duh lo va, thenawm khawveng te nena inhmuh mawh pawh an duh hek lo. Chutiang ni chu kan hmang mek a ni tih hriain, Vawiin na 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 chu hlim takin i hmang ang u. Court thupuiah Zonun Zemawi tlawmngaihna tih chu thlan a ni a. Tlawmngaihna hi Zofate min phuarkhawmtu, lam anga min dinchhuaktu hringnun zemawi tak a ni. Min hrechuangtu hnamte pawhin min hlutsak thin. Nimahsela, he nun zemawi tak hi Kan zingah a dal tial tial a ni tih hai rual a ni lova, a pawi hle a ni. Kan hnam nunze mawi tak tak te hi i hlut thar leh ang u. Kan pi leh pu te khan anmahni hun theuhah hun harsa leh hun khir tak tak an tawk thin. Indo an ching a, hripui a leng fo va, tlampui, heng mautam, thingtam te lah an tuar mawh lo. Indo hun khirh hmachhawn turin ralthuam tha an nei lo va, an natna enkawltu turin ball pu bak mithiam an nei lo. Tram a tlakin ram dang atanga chaw an chawk luh thu kan hre hek lo. Nimahsela, indona leh hun ralṭiah dam leh tlang khatah thi leh ruang khatah aw tiin an inpei zawn a, thiante chhan thir tura thih ngam lo mipa chu pawnfen feng tlak a ni an ti mai thin. Ṭampui mitthi an tawh changin sem sem dam dam ei bil thi thi an ti a, mahni hmasial takin tumah an nung lo va, an neih ang ang insemin tumah ei tur tlachhama an awm an rem ti ngai lo. Chu nunzia chu ram leh hnam din nana hmanraw hriam ber a ni a, vawiin thlengin a la ni reng a ni. Vawiinah hian ram chhan nan tawrh ka huam thin nge, ram mitpuite chan ai ka ei ru thin. Thenawm khawveng te tana mi tangkai ka ni thin nge, mi hnawksak ka ni zawk? Kan ram damna thlentu nge kan nia hliampui tawrhtirtu zawk tih hi mahni inzawt hreuh ang u. Khawvel changkang zelah inbiak pawhna a tha tawh hle a, hnam dangte nunphung kan hmu tamin kan entawn kan entawn nasa ta hle mai. Mahni hnamze tha te kalsanin mite entawn reng rengin nun kan hmang ral ang tih a la awm ta. Kan tawng te, kan irawm chhuak thu leh hla te, kan hnam lam leh rimawi te, Kan hnam thuam mawi tak tak te, Hmakhasang ata kan inhlanchhawn kut themthiamna thil te leh kan nunphung duam tak tak te hi kan tibo tur a ni lova, kan zahpui tur a ni hek lo. Hnam changkang zawk ten tunlai changkanna vanga an hnamzia leh nunphung an kalsan kan hre ngai lo. Thiamna thar lo chhuak zel te hmangin an chawimawiin an thehlan zawk a nih hi. Keini pawhin chu chu kan ti ve thei a ni. Chhuang takin kan hnam tih dan tha te hi kan theh darin kan nunpui zawk tur a ni a, chapchar kut te hi a theh darna hun tha chu a ni. Nimni mah mah ni se vawiina kan nunphung tam tak kan hnam ti boral der thei thil te hi sawi hram ka duh. Heng thil tha lo kan kalsan ngai te kalsan ila.